Hello guys. Oh what a nice one Ruati. Tunai vawiinah hianin hei inkhawm kan bang che a. I hei Ubexi Ubexi te inah hianin barbecue kan ti dawn a kan kal dawn a khu chhe lo hle a ni. A pheikhawk te aw hei a dress zawng zawng te hi maw mu tur a ang. Awle hei dress code pawh bei mawi chho ngaw khu. Nui za thlak e. Aw hei tak chu kan han nei dawn a lai phau chu sawmthum pau khat sawmthum tihna ania lai phau chu sawmthum tihna a ni aw pa pakhat a tia tunah khan sauhpho chu sawmli a tlawm zawk kha ngai tlat thin aw hei a zuar tu pawh a chhe lo khawp mai mahni ah ih chutah sawn saw laiah sawnin ka scooty min cheh sak tawh. A then thei lo ta a ni. Aw saw zawng saw ni mai. Aw hei Lihu lama kan ata ka city ni a saw saw. Chhinchhiah zel ang u aw. Awle arsa kan lei dawn a. 1 kg 300. Cheese. Chess ah chuan chan tir nghal ang aw dapat to kinno 30 pawa pawa 30 wa wa one pawa oh one pawa Pwede lang. Oh. Spring onion kan zawng a. Mahse maw a vuai deuh vek a tih hi. Sawta saw sawta saw tha deuh em sawta mi saw. Kan va la mai dawn ni nih chuan. Chiang khawp mai. Kan khawngaih thlak e. Kan biak in mite nen in hmu hlawl ang e aw. Hei dawrah hian an nei mai lo ni chutiang te chu. Ti lo mai ang u guys e ka ngaih a tha chuang miah lo. A tui nia ka hria mukbang ah pawh. Hei hi kan in dawn mi. Hei enge. Tiang ho hi chawp ka mai nan mai lo. Hei pawh ni tho eng lo. Engzan man nge mahse. Pomelo What is the price? Tike vel ila. Amoy! Bye! Kan BBQ tihna tur kan thleng tep tawh a kan thlen dawn meuh chuan hei bazar chhung nen khua lo thim leh hman vek tawh u Becky ho in kawng kan cross dawn a umm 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 aw a den khawp mai hei shortcut na atangin kan kal a hei hi u John-a te dawr a nia aw hei pui collection hi umm u John-a te dawr a ni e u John chhana te in lo va haw dawn chuanin numa chuan kan lo thleng dawr an kal kawh in tih ang tawngkam te hi zirtir an ngai thin a u Becky nen hei kan fit bik a dawr ah kan ei leh lawk dawn kan hah hle a ni mahse kawng chhuk chho kawng chho char char zawk tawh rawh a kawng chho pathum kan kal a nih chu maw haw lamah chuan chhuk char char an in kan thleng tawh dawn a mahse dawrah kan kal phawt dawn a ni chips vel kan lei ang i duh ber khan mai. Pineapple kha chang. Ah. But What? An chu kan divide tha leh ngai dawn a. Oh, it's okay. Pineapple hi it's all the same price. A inang lo awm te. How much lychee? Lychee hi 125. Ah, a inthlau lo em mai pineapple kha la rawh a lai chuang lo ang. 115. Kan divide leh mai dawn nia. Umm. Awle Ubeki te in kan thleng tawh a. Umm. Ngaw rawh a. Hello guys. Phuahchawp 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 BBQ kha ni mai dawn a ni maw? Mahse sweet lo nia aw. Dahi lo ei chak tlat. Api dam em an lo thu rawh che ti vel ai a nula nia api hi. Heti hianin BBQ tih kha an rawt ve ringawt a, a tuamah hianin kan lo thiam tak tak si lo va, a ti chhang pawh kha kan lo awm lem lo va, kan tum deuh thut avang khanin kan han ti chawp nawk nawk a, thiam leh thiam lo khanin tihian Ubeki hi kan ring ve em em mai a, Ubeki nu numa chuanin min enpui thuak thuak bawk a, kan thiam ang tawk khan kan duh duh a awm awm sa kha kan pawlh ve pawp pawp a, mahse a chhuak tui ve tho. Kan BBQ tih chu kan chhang chhe khawp mai a hei ih Ubeki te hianin a hemna tur kha an neih sa emaw a tih kha kan lo a lo bo daih a kan hmu zo ta bawk si lo va an thenawm te inah sikri te kan va zawng a tih dan kawng kan va dap kual vel a ni. Vanneih thlak takin aunty te hianin an lo nei hlauh a, min han zawn sak leh lawp lawp a, buaithlak deuh an dah te kha min han hai sak a. Ubeki te in luan a hei Sikri min sponsor a ni. Sikri sponsor tu. Ah thank you. YouTube karta hai wo uska YouTube mein I hrilh a mi engtin nge i sawi? YouTube wala nahi kare. Nahi nahi. बाद में देगा हाँ क्योंकि हम लोग का गुम हो गया ना नो नो हाय आओ मेरा दोस्त को हाय बोलो यही का स्टूडेंट हूँ Ah bye. ठीक है aunty thank you Tunah hian engmaw kan lak leh dawn Ubex. Koila Koila kan la leh dawn a ni. Koila. K O E L A Koila. Charcoal Umm. Oh mahse a pa scooty hi. Khawi. Ha. Hne sawh deuh mai awm. Hei a awm hian kan scooty hi a dah sawn dawn. Yes. Ram hi hawn zui lo mi. Hei dahi nia hei marinate sa. Aw kan barbecue tur hi kan buai hle a ni. Meihawl leh chips te kan lo han keng chho lawk a. Nge. Thim hret. Heti hian Ubeki nen mei nun turin kan lo han chho hmasa a, sikri ah kawila meihawl kan dah khawm a, tichuanin khawnvar tui kan lei a, khawnvar tui kan leih zawhah khanin aw chhin ten kan teh thlap thlap a, khawnvar tui kan leih zawhah khan nawh alh. Kan han ta tal a, nawh alh kan hman lohna pawh rei ta khawp mai, nawh alh hi ka hmuh lohna rei tawh khawp mai a, ka hmu leh chu ka lung a leng em em a, ka chap tep a, mahse ka chap lo a, umm a tirah kha chuanin khawnvar tui nen kan tih vangin a alh tha ve duh khawp mai a, uar deuh te khan kan han leih vel a, thiam kha kan han inti ve khawp mai a, mahse a hnu lamah kha chuanin kan buai zui zek a ni. Mei thu awih lo tak a ni. Khawnvar tui kha ka lei leh dawn em? Khu a thi dawn tak ngial u bek. Mahse i kut kha ngawi rawh a khawnvar tui ve ting tang palh ang. Kha chu ngai tawh lo a thih hman loh kha. Khawnvar tui bawr khat chu zo tep tawh a. Hei mahse a tam lo sa a tam lo hrim hrim a sana. I ti thi daih ang e aw. I la chhuak zel a. A lian mah mah nih kha. Zah tlat. Nula pahnihin mai an nun zo lo. Ka zak hle mai. A tawp a tawpah chuan mei chu kan nun ve ta hram a, U Marai leh U Remruati te pawh an rawn chho a, hmarchapui te, tomato te, butter te an rawn keng chho a, tin spring onion purun hnah te an rawn keng chho a, kan arsa marinate sa pawh tui hmel khawp mai. U Bekin spring onion te chu an chan mawlh mawlh a, hei pawh hi tui khawp mai. Aw hei beidawng lo beidawng lovin kan tia tlem te te chu a rawn eng ve a. Tlem te te a beidawng bawk a. Mahse hemi chauh hi pawh hi kan tih that hlei theih loh chuanin oven ah kan insawn hmak ang. Umm kan mother pawh pawh. Hei a tui dawn lutuk oi he thil hi maw. Ka ei leh chhin dawn. Ei rawh. Tui em? Kan ei duh tawh bawk si. Zanriah ei lova kal kan nih vangin kan ril a cham tawh bawk si a, kan mei khan thu awih tha duh bawk si lo a, chuvangin oven ah kan siam bang zawng kha kan zuk ur ta tawp a, darkar khat chhung vel kan zuk awrh a, oven a kan ur pawh hi a tui em em mai a, kan lo marinate ve thiam ve phian a nih hmel, a tui tak tak a ni. Mizo ka ah hi chuanin chaw tluk hi a awm lo a, keini pawn chaw hei kan tel a, a tui em em mai a, kan ei lai chu ka lo ti lang lo mek a, in lo ei ve chak palh ang. Chuan hei a tui zah chu kan quit hneh dan atang hian a hriat mai in ka hria, tui kan ti em em a ni. Okay, kan barbecue chu kan di en ta. Ti ti rei fe hnuah. Mi kan rel hrep a. Kan tin seng ta lo ni chu maw. Chuan hei Maria in chaw chaw a ei zo vek a mah in mi. Dar 25 vel a ni tawh. Dar 25 vel a ri tep tawh. Kan tin seng nem tikhan kha kha ni tawk dawn ila chuan kan keng thei ang. Kan zo e. What a very nice. What a very nice Remruati. Kan haw hman meuh chuanin a lo tlai tawh khawp mai a, dar 12 a lo ri thuak tawh mai a, Ubeki nu numa tlani hian riak mai turin min han ti zet a, mahse kan lo inring lawk loh bakah han riah nghal ringawt kha. Han ti em chi ah kan ngai bawk si lo va, tichuan haw tur khan kan han intin tuah keini tak phei chuanin kan hlau lem lo va, kan hawna tur hla tham viau mahse dar 12 tlang pawh ni se vai vak an la awm ve reng a, kan hlau lem lo va. Mahse a hnuah kha chuan min thlah tur tur min biak sak tho a. Min ngaihtuah ngang bawk se hei Ubawiin min thlah tur tu tur min zawn pui a, inthlahrun awm khawp mai. Nia ih kan lo pe ve ang. Tichuan Ubeki chuan a nau a cousin inchunga mi Melvin-a min biak sak a, min biak hlawhtlin sak hlauh mai a. Fel kan ti em em a, a mu lai a lo thaw phah nghe nghe a, inthlahrun awm duh khawp mai. In kan thlen fel meuh chuanin dar khat a lo ri thuak tawh a, chuan man pek kan han tum lah khanin a lo la duh bik si lo a, fel kan ti khawp mai. Kan lawm e. Kal phawt ula bye bye u. Okay bye. In thlah thlap an fel hle mai. Heti hian ka haw na tur takah pawh haw lem lovin U Mareite U Remruati te inah ka riak ve leh thawr mai ni.